Mizo dot com channel thlirtu zawng zawng te kan lo lawm a che u. Kan channel ah hian rokhawlhna te awm lo a nih chuan kar tin video pathum tal tih chhuah kan tum thin dawn a. Kan channel te min ngaihhlut sak a, min lo thlir sak theuh turin kan sawm a che u. Misual tawrawt, pawisak nei lo, mi tam tak nunna lak sak a, khawvel chawk buai nuai nuai tu Osama bin Laden tia kan hriat lar hi a hming tak chu Osama bin Mohammed bin Awad bin Laden niin kum 1957 March ni sawm khan Riyadh, Saudi Arabia a lo piang a, khawvela helpawl hming thang tak Mi tute pawhin a kan hriat, Al Qaeda dintupa kha a ni. A pa hi Mohammed bin Awad bin Laden niin Saudi Arabia ram chhunga pa hausa tawn taw tia sawi phak a ni a, construction company Saudi Bin Laden Group dintupa a ni bawk. A nu hi Hamida Al Atas niin Alia Ghanem tin an ko mai thin a, chanchin han sawi zau vak tur hi a nei lem lo. Latakia Syria mi leh sa a ni. Kan misual Bin Laden nu leh pa te hian nupa tang then te pawh an lo nei ve zuai tawh a. Nimahsela an inthen hnu rei lo te ah kan misual Bin Laden hi a lo pian leh tak avangin an inko leh vel a ni awm e. Bin Laden hian unau mipa pahnih leh hmeichhia pakhat a nei a ni. Bin Laden kan misual hi a chanchin a chhe zawnga sawi nasat a kai tawh tehlul nen a hming tak lam zawh harsa khawpa hming sei hian awmze tam tak a lo nei leh zel zui a, lo thlir ho dawn ila. A hming tak Osama bin Mohammed bin Awad bin Laden a lo nih dan chu amah kan misual Bin Laden hi Mohammed-a fapa a ni a, a pa Mohammed-a pa chu Awad niin chu a pu Awad-a pa chu Laden a ni ve leh thung a. A hming lo put dan hi a pui reuh riau a pui reuh riau mai a, kan hriatfiah awlsam zawk nan alphabet hmangin han sawi nawn leh ila. A hi kan misual Bin Laden niin, B hi a pa Mohammed a ni a, C hi a pu Awad lo ni lehin, D hi a pu pa Laden a lo ni leh chiah bawk. Kan hrethiam tlang tawh ang chu maw? A hminga bin tih hi sawi tel loin Bin Laden hming chu ABCD, Osama Mohammed Awad Laden tih a lo ni ta a, tichuan a hming tak awmzia chu an thlahtute inthlah dan an chhinchhiahna pakhat a tih theih mai ang chu. Saudi Arabia chhungkaw hausa tak leh chhungkaw hung Bin Laden family atanga lo chawr chhuak chho a ni bawk. Bin Laden hi sakhaw ngaihsak tak leh chawisan tum ran mi niin Sunni Muslim sakhaw vuantu a ni a, kum 1968 atanga 1976 inkar bawr vel khan Al Thagran Model School-ah a lut ve a, a school zirlaite tha taka a zawh hnuin King Abdulaziz University-a mipui inrelbawl dan leh sawrkar inrelbawl dan te chu a zir ve leh bawk. Mi thenkhat chuan kum 1974 ah Civil Engineering degree a nei a, hei mai hi duh tawk loin kum 1981 ah Public Administration degree a nei nghal bawk tiin an sawi a. Thenkhat lahin University ah kum thum chhunga thil zir chu degree pawh nei hman loin a chawlhsan an ti ve leh bawk. Sakhaw lam a dah pawimawh kan tih tawh kha. University-a kal lai pawhin Quran leh Jihad tih lehkhabu te hi a zir ngawrh bik hle a, hla te pawh lo ziak ve nual tawhin a duai bik vak lo hle. Infiamna lamah lah hian football khelh hi nuam a ti ve em em a, a khelh ve tawh hi chuan Mizo te chuan hmatawng kan ti mai a, centre forward-ah a tlan ve zak zak thin. Arsenal fans a ni ve leh tlat zui. Kum 1974 ah kum 17 mi niin Latakia, Syria mi Najwa Ghanhem chu nupuiah a nei a, amah erawh chu kum 2001 kum tawp lamah eng emaw inhmuh thiam lohna an neih avangin an inthen a. Kum 1983 ah Khaidia Sharif nen inneiin kum 1990 ah an inthen ve leh bawk. Kum 1985 ah nupui dang Khairia Sabar a nei leh a, kum 1987 ah Siham Sabar chu nupui a nei zui lehin kum 2000 khan a nupui neih kan hriat hnuhnung ber ni turin Amal Al-Sadah chu nupuiah a nei leh a ni. Hei lo pawh hi nupui dang paruk a nei tih hriat a la ni cheu bawk. Kan Bin Laden hian hmeichhe lam hi a dek thei viau a nih hmel a, nupui a nei nual bawk nen a zei viau turah ngai deuh tawp mai ang. College kal a bansan hnu kum 1974 a hnathawk turin Pakistan ram a pan a, vak zau ta na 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 chu. Soviet, Afghan War ah te pawh khan a lo inrawlh leh hman a ni awm a. Kum 1974 atanga kum 1992 bawr vel thleng khan Inter-Service Intelligence, ISI, hnuaiah Pakistan ram kal tlangin US sipai te nen ralthuam a indawr tawnna te pawh an lo nei tawh bawk. Bin Laden hian Al Qaeda hel pawl a din thu kan hre vek tawh a, he hel pawlah hian misual tak tak, pawisak nei lo, mihring nunna laksak, mihring nunna laksak chaka tuihal te awmkhawm deuh berin an nun a rawng hlawm em em mai bawk. An pawl zawm tur hian thliar bik hranpa nei loin mi tu pawh, mipa leh hmeichhia a te ber atanga a lian ber thlengin he pawlah hian member a nih ve theih chauh bawk. Kum sawm kalta kum 20 11 May ni hnih khan US sipai te chuan Osama bin Laden chu a chenna in Abbottabad, Pakistan ah an kap hlum a. Kan misual bin Laden hi America hmelma lian ber niin amah bin Laden zawn hmuh pawh hi thil harsa tak a ni. September ni 11 kum 2001 ah khan let leh zuai ila he ni hi a ni America history a chuang reng tawh tur chu. Al-Qaeda hel pawl misual tawrawt pawisak nei lo mi 19 te chuan US thlawhna an suam mai bakah thihchilh bawm hmang tein US khawvel ram ropui tak chu an bei a. Mihring nunna sang tam tak lain World Trade Center building lian tak tak te pawh zuah loin thlawhna in an su chhe bawk. Hei mai hi duh tawk loin New York khawpuiah mipui 2750 nunna an laksak a, Pentagon-ah mi 184, Pennsylvania-ah mi 40 nunna an laksak leh bawk. Kum 2004 October-ah Bin Laden chuan nine eleven attack chungchang mawhphurtu a nih thu khawvel hriatah media kaltlangin a lo puang a. Kum sawm chuang a biruk hnuah Bin Laden chuan video tawi te te US huat tawk tling tur lek lekin message ngeiawm tak tak a lo chhak chhuak thin a. Bin Laden nge nge hlauhna hi a pianpui ve teh chiam lo a nih hmel mang e. Nine eleven attack zawh hnuah US sorkar chuan Afghanistan hel pawl Taliban te leh Al Qaeda hel pawl te chu infin chiah si loin an tang ho niin thu an dawng a. Tichuan US sipai te chuan Bin Laden chu Afghanistan leh Pakistan ramri ah zawn chhunzawm leh nghalin Kum 2010 August thlaah US sipai te chuan Abbottabad, Pakistan-ah Bin Bin Laden-a'n sul hnu a nei tih an hria a. US CIA agencies te chuan Bin Laden tawmna nia an hriatah chuan vansang atangin drone-in thla te an la zui nghal bawk. US sipai te chuan Bin Laden-a tawmna ni ngeia an hriat chu chhui zuiin an um zui zel a. Hmun tinah an inzar pharh a, kum 2011 April ni sawm Ni 29 lo inher chhuah chuan US sipai thluak tha tak tak te chuan operation an neih dan tur te chu zirhona te an lo nei nghe nghe bawk. He operation kan tih mai hi Bin Laden thattu tur sipai pual rawt ruat bik te an ni a, an mission hian hming a nei ve leh thlapin Operation Neptune Spear tih a ni. Kum 2011 May ni hnih a lo thlen chuan US sipai huaisen tak tak paruk te chu Bin Laden-a compound-ah chuan an awm ran tawh a, an operation nei lai mekah hian a tam berah minute 40 aia rei hmang tur an ni lo. Tlai dar li leh tlai dar thum leh minute 30 a lo ri a, Abbottabad hmuna Bin Laden-a inah chuan lutin tlai dar thum leh minute 39 a lo rik chuan ama chenna in ngeiah America Most Wanted ni mek Bin Laden chu a inchhawng thumna a awm laiin a mit vei lamah tak kah a ni a, thah a lo ni ta a ni. A hnu rei lo te tlai dar thum leh minute 53 ah chuan US President Barack Obama chu Bin Laden thah a nih thu an hriattir zui nghal bawk a. Tlai dar thum leh minute 55 ah Bin Laden ruang chu bag ah khungin tlai dar thum leh minute 39 atanga dar li leh minute 10 bawr vel thleng chu an chung zawna helicopter awm pan nan US sipai te chuan hun an hmang a, dar li leh minute nga helicopter pakhat zawk chuan chu compound chu chhuahsanin dar li leh minute riatah Bin Laden thlawhna chu an ti chhe ve leh zui a, an tihchhiatna chhan hi um zui an hlauh vang te pawh a tih theih mai awm e. Tlai dar li leh minute 10 ah sipai thenkhat la chambang te chuan helicopter hmangin an himtlan zawk nan chu hmun chu an chhuahsan ta a ni.